ole hi vokraile test na a test kit kan ti khani ta me hi mamo kha kan tam hel riu maya ka thempa kha ane ang ka valak saka emi kan subscriber te ta turtan ka tia chu mamo zol puile dutan khan hi pakhathi cheng zali in leitur a omani chuan ka phone number da hian milo phone mai ula chuan pakhat zalin lo le ti don cheu ni chuan delivery lampanga khan sumo in thon sakti te khangkha tingtlang lampang kha ka ti ve thei don lawa ka phone number a hian milo phone ra chuan impact dan turte khangkha kan soi don nia chena lampang product ani hi cha dan hi ke pon kala thiam chi alawa ka then pa cha sa ti hian ka walak sakka nia chuwang chuan pema pon hei chau hi ral tur ka nei tingena waka hreshi lawa ke ma po hian chena lampang a hian a cha chu a har lawa amaro chu custom clearance ka abu thak emema ti kha hara chuwang jok chu nia internet ate khan han search chinula leitur chu omtawa amaro chu chena lampang website ami ani thena wang khana seller te chu ti kha hara customer paisa choi taw ngai thina wang khan omje nei lovin thil kan chang ti ka law ve ani na taka chuan amaro chu khang khat ti chin du inomani chuan chena website ho khan check chinula leitur chu omtaw thawani ati du tum chin tan chuan phone number ka da hian leidu mamo azol puitan khan milo phone ei donia